Sinin chanin sina Martina lo langa paper ron kengin anu le apashon Uncle Dali tia akau chu ron panin an hna chuan Uncle Dali nu Rampon University changa pomna kadonga ti ina shil anu te chu an lo lom hle a en saknga zungzungin anu chuan engtik nge ikal don ati ani chuan ni som kala nei ati a thutlapa chuan anu la in ka ngai to hle mai che nangma a mundanga I om tur chu I voi khat kalna tur ani boxi a ti in ka chan hloi pakhat London a chuan a omasin ka bedona mi poiti em ati chuan poiti lo thu chu alo soya anu chu alom hle an chhungin anya chu mai baka a fapa nen po inin ral vela intet laia changa I pasal atana kalo hwal kha anya a hanti Uncle Dali chuan he tinge chungte kalo shat ve mi alo ti in alo soi ve boka chuta a passion fapa Brandon Dali ron langin engmoin lo soi alo ti lot sina hne na chuan thil ron pasin akal ngala anu chuan nangni po inin mil chho zele ti in alo lom ve hle Brandon chuan album alo ena sina kharon kalin a hne na chuan kanu in hei thei hi petur che in min tia ti in a han shel ani ve thong chuan album chu en pa in hei hi ilasha em college graduation kan nei zan kha anya kan pahnia kan thil ti kha ilasha em a han ti chuta sina chuan a thei ken chu do kan da thla in album chu la in amak khatyang en to su ti in a da chada ya Brandon ve thong chuan sinan chu bookshelf a chuan nam phein a cherry ron ken po chu anti bwa a hne na chuan tinge min hlawem ni nge kanin kar hi mi ten an share ang ti ihlau ti in a hnai zela a fop chep tia chuan anu ron kalin a ron aw a thoma chuan sina chuan Brandon chu nam sunin thei chu a charwata alo thlen chuan thatta ka lo om manin Brandon po chuan thei ei ka chak ri lowi alo ti a anu chuan zanja ka pe to local ru yang u ti in a chwa san an chung ko a dokan an kil chuan nu berin wain chuin tlang taka sina kal tur a do sakna hlana tum chuan sina chuan anu chu lo ti top vatin an wain in tur chu a rim tuilo thu alo soya chuta anu in adang kavala nge tia kala tum chu kalo than puyang che ti in a zui ve a an vakal lai chuan sina chuan anu hne na chuan Brandon hne na rampona lekha kazir don ti kha la shatir su alo ti anu po chuan tinge ati a mahse ama vek chuan nangman thata ka shil I du wangem ni ati le chuan o alo ti ve mai sina chuan Brandon chu va enin a ril ru chuan tu man ani hi aru ka kabial pa ani ti an shetur ani lo mun danga ka omanga kanin karpo atop ngei bokang ati ril ru zana mutnu chuan Brandon a ruma ron lutin akhuma chuan a ron lona a ngonga ron fo chuan lo har zokin a in her Brandon chuan lo bo in a hne na chuan chungkwa ni ma ila kan thi sena inzom na engma om lawa chuwang chuan kata cha ini ang a han ti a fu atum chu lawin herin a pira thule a taksa nom lo thu chu alo soye Brandon po chuan ani chuan ti in chatak chuan an pahni chuan an mutlang taringot an mutlai chuan sina chuan Brandon chu enin engeng emo a ril ruwa alanga Brandon na pa le anu anin neya an chen dun don lai velte an na naupang hle a chuta high school an kalve lai atang chuan sina chuan alo ngaizawng ru reng to ti Brandon an a sha chwa lai vele ama po in adu ve ti a shil lai velte a ril ru chuan khang lai vel kha chuan thatakin a rukin kanin ngaizawng anga ramdanga kalin kanin neyang kan ti kha ania ati a mahse khang te kha atham ral vek to karni liam ta a kathil sha ta wang khan ati shena chu Brandon le achian friends mi pahni anin hmuna a atel ve a ani chuan I unaw nu shon hi engtika nge I chen don ti velan lo zot
Shina chuan she thiam reng mahse she lo angin om dera chuta Brandon la chuan anu laka phuba kalala zolo a hanti chuan she thiamin alo du ve na chan kha anu in Brandon na pa pasala anei wangle anu ril ruti nat atum wang chawani ti a she thiama mahse shelo ang takin Brandon ne na chuan engin lo soi ati ani chuan dot lo shilin nangma dwa tur che in min ti ani hi alo ti chuta shena ril ru chu ana hle a ba chu ma kan kal lok ange ti ina kal san ta dai an chan chin chu anu ten shelo se adu bera chu wanga ngoi renga a shat lowa kalbau tum po chu ani Brandon kwa na chu la sonin luk hamada a ama chu apia amuta dai zinga lo ni chuan shena po arun hara abula handap chuan Brandon po alo chuak le to anin tiam na angin zantin dar som pahnia alo lu tanga mahse zinga an chung te thoma dar nga a Brandon chu a chuak li ang ti kha ani a chutiang chuan kum nga layan lo om to a Brandon a thil pek le letter nu chhia te chu apaya theihngil chu atum na sa ve hle a han chuk chu sitting room a anu Brandon le abel nu anga an soye bela scott chu an lo ti ti a anui na han mu chuan bela chu alo mel sha tirwat I unaw pa bel nu ni hi a han ti Brandon chu alo ngoi renga shena chuan ani mo ti in tha takin alo be ve maya anu chuan to in tur walak sakla ati chuan akal ve mai Brandon chuan wa zuin shena chu counter a chuan a han nam beta a che deuh tha chu anu in enge ni arun tiwat mahse Brandon chuan engmani lo alo ti a bela po chuan an unaw chuan an va in close ve alo ti ve mai bok shena ngonga love bite chu a han khewa ala omrang ani hi ati ani chuan ni alo ti mai fole tum chuan alo hoisona ibel nu omso a han ti a omda na wang chuan Brandon chuan tinge I thi kemni ati a ramdanga changa arun le che a chu lawa kapa in nupuye mo bel nu nei turin min tur ring si a ama so ka bel nu le ma chang turin ka ti ani so a han ti shena chuan ka shalom kanin kar hi tu hne na ma kan shil thei don lo ti chuan ikyanga dingin ibel nu kani ti isoi thei ngai don lo ti ati a Brandon chuan ishat khai tunge ka bel nu dik tak chu a han ti akwa a shena chuan a ril ru chuan kumsom parat kan ni lai le kumsom ni pathum kan ni a kan omdan ala ngai renga ni alaka chuan ati Brandon chuan kwa in ila thin rimem ni ati chuan a chan te hne na athil soi kha a sha chuak le zoka nangma cha ka hmangai che alom ati po chuan a ring thei to law akwa na ta chu tal chuak in Brandon chuan zungbuna pek chu abun to lo ti a mu chuan a chana zot wat ani chuan bun lang lo turin min ti kha alo ti a Brandon chuan inu ina sha ang ti ka hlo wang mai moyan ya ati shena chuan ibel nu in angak che ati a atui no lak chula in athi Brandon chuan ti lom nan ti in beng be kha idu ti ro kalayang che a han ti a mahse engma soi lawin akal san ta da ya Brandon po chuan om dan chu makati ve deu ti chuan chuan hawa bela chuan Brandon ne na anin ton dan ve le an thil ti te a han soya akut wawona tum chuan Brandon chuan alo la son dai shena la in alo ngai poimo lo der vela mahse aril ru chuan a thik hle thung mahse kalsan atum ve bur si a bela ta na artui anui na siam sak bik an ron pek chuan in Brandon a han pe ve a shena bok chuan she omalo ti ril ru hle mahse text dongin a visa ti fel tura visa office kalanga ya thawin kalna tur ka nei a han ti chuan uncle delay chuan I unaw pa hi in thati ro sur bok nen alo ti bela po chuan ni kan chu angai thawa a han ti a chutianga ni ta ka chuan ole ati ve tange nge a room na changa alo chuk chu an lo nga ka bela chuan I mana kalo ngak char char che a kalila a han ti
an chhuaka kar an chuan lai chuan bela chuan scarf chu Brandon na ta nen ava in angve a han ti chuta shena chuan la thla in idu chuan inei theyang ati a abula chuan avada phei chuta bela chuan inin kar hi ka shelawe mo iti ani chuan iring swal duai ani mai alo ti a phone Brandon ne na anin kiss lai chu a han mu shena chu a chhawng hle a chuta bela chuan Brandon hi kadu angin ka omtir thei ti sia ang che ti in a alarm a han ti ri a kol ang dewa langin a hlau thong der vel chuta Brandon ne na chuan a uite adam lo thu le voi thum lai alwak to thu an lo shil ti asoya Brandon chuan shena ka vada masa anga kan kaldonia in ina a han ti chuan bela chuan a man mo thu le a uite chu ama pe kani ati vela wang chuan Brandon chuan shena chu chuka taxi lamai tur chuan ati bela chuan ni hlia parun pe a kar tang chuan rasur hnuaya chuan a chhuaka Brandon chuan shena chu angai to in khopui ri a hlau si a ati ril ru mahse nakina ka in soifia mayang ati ta zoka an kal san ta bok shena chu ni hliap khum chuan adinga ani hliap la chu ala pop zui hu hnuangin visa office chu avat hlenga ti chuan avati fel thei ta bok in avathen chuan a chaw hle a ro adawang khan adam lo phang nge nge mahse zana Brandon a ron ho chuan ron en kolin abula a thut puya shena ron har thut chu alo beng daivat damdoi eitirin amu thatir le a toi in tur awalak chhung chuan phone message ri a han sia Brandon phone ani ti a sia chuan a en vata an chan ho group a chuan ama chanchin an lo soye Brandon chuan a chan tebula chuan a fiam kwal mai thu ve le adam lo ki en kol mek ti te alo shila a ril ru chu ana thar hle chuta a phone en lai a ron mu chuan engei en ti in ron kalvata a tuilum ken chuan shena kut adel pala amala chuan a phone en ngal mahse a hrethiam lo tura nga in a hnuwa shena chu ngai damte adil li a mahse shena chuan a ril ru self vel vek to bok nen a ril ru chu a ti khau ve tlat Brandon chuan ramdanga kan kalanga kanin nei don nia ti in ala shilfana mahse shena chuan a thu soi chu engma a ring thei to lawa ama a han chuan a poisa nei zat le a man na tur velte a han chhut delay chung kwa a pek tur za te nen a pa ro hnu chia vel nen te a han chhut kwala ala dai lo te a sha chuan part time na ka tho anga ya ni ati a angai to vel chuta internet lama thlanal taka alak thei tur thu te a posa anu rei lo te a chuan tu emo hian a ron reply ya a roi du thu an ron soye mahse adu uluka wangin thataka alak angai tur thu a ron soya shena chuan te reng mai ti in anin be fel thei ta bok birthday lom na mun chu a thlak na vel nen awa thlenga alu chu bela birthday party lo ni in chuta akyanga Brandon polo omin bela plan veka lo ni a shena chuan ngai poimo lo luin adin na turlam chu a han pan chuta chang chuan an thla chu alo la a bela la chuan arun lui zel bok nen Brandon chu a hnai kwal vela shena chuan alaka aril ruput mang ti to pa do te lul nen athikin aril ru chu ana thau si a aruk chuan a omdan chu tlom thla ka ti hle a an thla chu alak sak ta thau chuta Brandon chuan gift a han pek chuan bela chuan abianga lo fapa Brandon chuan alo nam sun deu mahse apa le shena nu an ron kal ti a hmu chuan bela chu hnain a fop le ta zoka shena in alo hmu chuan a ril runa chu a mit tui po chu a tla ve sok thei a in suit ri chu Brandon pon alo sha a in thiam lo ve hle Brandon a pala chuan chutia a fapa in bel nu nget a nei chu alo lomin in nei va tur te chuan alo ti a an hlim tlang hle shena run chhuk chuan anu nen anin bevata bela la in chan ka nei vak si lawa mau chana shena hi changse alo ti mahse alo nyala moi nai takin ka unau pa le unau nu te du sakna ka hlana cheu ti in thatak chuan alo be ve mai